tam tak chuan Hells Angel Bikers Rual gang sau hi kan hria anga shelo po kanom teu tho ome khovela biker gangs bike khal pol a chuan alien berle member tam ber anni anti thei hial ang an bike khal po Harley Davidson deu kher ani loma khovel ram sang sanga anin zar pharna sal to le a pol chak tak le lian tak ani mek bok ma se sang ni pakhat kum United States Police ho malak na Operation Black Biscuit anti chuan an pol lian tak hi asoi nging na saman le ani Hells Angel pol hi anin din na arei to le a kumsang zakua somli parieta California khua adin tran ania an member te chu man lai cowboy hau nun ji ang deu mi ro rum le se hel em ani loma an thupui in nga na po right hard play hard ti ani nge an pol din tir chuan mitlem te Harley Davidson bike khal kola intilim thian za hau mai ani thina mi puitan po noksak tham anni lo noksak anhekin thil tha tam tak anti ve thina ve bu te khonin rethei te tan puina te po an pol mingin an pe ve fau mai reilo te a polian tak le chak tak alo ni chau tan ta ani hun rei tak atang khan an mi zia le an pol kalphung te chu alo danglam tial tiela US Police te chuan Misual pol ni nge in an shechanta drugs tol ruk lama le silai tam tak tol ruk lama te anin nam noi na sale ni in an ring rutlata ma se man thei na turin fiana eng ma an nei thei big silo Hells Angel haula po fing em le film khur thiam em anni boxi a police te tan chuan zui ruk ringot bak chu ti thei an nei meu lo kumsang ni pakhata thil thlenga hian police terin hlel na chu ati nget sau ati thei ome kumsang ni pakhat kum April thla khan bike khal Turual biker gangs chi sang hau ti dan panga in Nevada khua Cozina Resort antia chuan biker hau in mu khom na River Run anti chu an huai hot le a tun tum chu kumdanga an huai hot thin anglo tak main buaina lian tak achuak tatlat mai hemi kuma hian Hells Angel ho mel makum lunber Mongols biker gang ho chu an lo long ve thut maya ahun laya biker gangs lian ber pani le inhal em mai an han om dun ta ka chuan buaina chu achuak lo thei ani talo reilo te anin hial buai tana anin phek sual tawak maya chemte le silai nen anin beita nuai maya police tam tak omve ma se ti thei an nei tlem hle mai reife anin sual buai nu chuan police tam tak an ron thlen bela buaina chu an thel dai thei ta sham ani hein ti buaina hian gang member pathum la in nun an chan mana mi somruk chuang in hliam an tur ani America ram biker gang in beina chuan alalian ber nge he thil thleng awang hian US Police te chuan Hells Angel pol te chu lu chua an kalphung zong ne na ti to vek chuan tumta a ti chuan Operation Black Biscuit ti chu dinin malak dan tur an ruam hanta ani he malak na an tumber chu police singami bikers anga in thuamin an pola atel anga an nun dan zong te po zom ve vekin an pol chung ril taka thil in thup chu a hai chuak don ani malak na mai lo tak ani don ti an hai lo khop maya an police tir lu tur te po hi police pa ngai mai an tir du lo Operation Black Biscuit ti lo tling tur chuan mi pasari lai an thlang chuaka chung zinga an how to ber chu J the Bains a
bat tia an kau chu ani Misual le mi rok thin zela po kumruk chung tang to ani nge a amel le alandana po police ti hriat a har hle bat a sangoi zon pui ber James Black Sip Pops tia an kau om boka Pops apo hi drugs gang lian taka an how to pol ni chin ania kumruk lai drugs tol ruk lama alawin nam noi chin ani nge an nun lui te ban sana police aluta ania anni panhi hian Hells Angel chu anti boy thui man vio mai Hells Angel pol chu zom tum po ni se an thei mai don lo ti an hre chiang ema chu wangin gangs lem the solos anti chu an din ta a solos pola chuan police pasari chau chuan oma ma se police anni ti an hriat mi lo turin in sual an shrat maya in ti buaina renga anei tu te ni ang hrimin an tel ve ta zi maya geng tam tak point an za pha tran ta viau mai Hells Angel Paul meu zom tu ero chuan eng thamma an lani chuang lo Hells Angel ho hi an len awangin geng te deuh te khan an bulatlan ve an deal thina Hells Angels ho chuan an phal ve mai thin ti chuan solos ho po chuan an zui ve tanta a reilo te a Hells Angel Paula chuan thian an nei ta nual mai zan khat chu bat ale pop sa ina Hells Angel ho tu pali le an member tam tak chu solos ho mingin party turin an soma hen party na hian Hells Angel ho muwa chuan solos gang ho chuan member thar lak lu na an nei lem ta a an member thar tura an ruat po police tho ani nge anin leng te muwa chuan an mi thar pa chu an soisak ron ta shrep maya ato pa thi nuang chunga aron thole nu chuan solos member ni chinchiana base chu an peta a he thil an mu atang hian Hells Angel ho chuan solos ho chu geng pa ngai le rawrum tak an ni ngei an ring tanta a bat ale pop sa chuan thian tam tak nein Hells Angel ho chu an hre chiang tran ta hle a ma se chutia thian an siam tran lai chuan rin hlel an kai le tatlat mai Mexican gang solos an hilis ti an om thu an hreta a chung ho chuan solos ho chu an lo hre ho silova Hells Angel ho chuan an ring hlel ta a bat a chuan rin hlel an kai ti a hriat rualin Mexico lampanin Atlanta vanga Mexican ho Solos Angeles gang chu atlo kual ngala tha telak puin zanni vel an zinga chuan acham nge ani batan an rinang nge in Hells Angel Paul ho tu te chuan an kauta a an mu rualin an kap hlum mal don nge thuan zo fia nuwa an that don ti chu an ngai tu na lian ber ani to ma se solos an hiles au ne na an thalak te keng chung chuan eng po tor huamin akalta a Hells Angel ho tu tenen chuan anin befel thei ta shrama an thalak ken te khan a chan him chok ani bat ale pop sa chuan rin hlel an kai to lo na tur le Operation Black Biscuit ti mason nan chuan Hells Angel chu zom an tum ve tanta a ma se thil na mai lo tak alo ni tho mai Hells Angel ho hian dan fel tak an nei ve a an pol zom tur chu an mi hriat chian tak ani angai hun rei tak chung Hells Angel ho na an tho ve phot angai bok ti chuan ba da pol solos ho chuan Hells Angel ho na an tam tak silai tol ruk te drugs tol ruk te drugs poisa khon khom te anti sak tak chara ama ero chu Hells Angel ho mit an latlung thei ta chuang reng lo maya an polalak lu tlaka an ngai thei tlat lo ti chuan engtin emotak chet lak an tum ta a dot phua chopa Hells Angel ho chu boom an tum ta hi la rem ruan na la om tak ni ma se
Hells Angel Paul chu zom andu to em awangin do thil chu an tumta ani Hells Angel how tu te hena chuan ba ta chu an hmelma Mongols gang ten za lo taka an lo be thu an shilta a Mongols how laka phubalatura chua adu thu te asoi hial a Hells Angel how pomzong tak alo ni ve nge boka ti chuan ba tale pop sapol te chu an tir chuak ta a Solos how chuan Mongols how omna Mexican ramri lampan lo chuan nithum vel chu Phoenix Arizona a an bibauta a heti chung hian ruam manna fel fai tak nei chu an tum ta ber ania Arizona thalera police then khat te chu thisen na sataka intatin ruanglem an siam ta a heng ruanglem te hi Mongol sau thuamin an thuam feka an kap hlum lai lem te chu thla an la a ba ta thian pa ber pop support chu an zinga ho to lovin thi anga soi an tumta ani ba dale apol te chuan Hells Angel how omna California lam chu an pan le ta a California an thlen chuan Hells Angel Paul how tu te chu an kau khoma an thalak te chu an mu mai ba ka Mongol sau kor thler nuai te chu an hon boka an thian pa ber pop support chu Mongol sau nena anin beina thi angin an soita a Mongol sau kor thisen kai le pop thret thut an han mu chuan ba ta chunga chuan an lom ta ema Hells Angel member atan chuan an lom lut ta nge ani Solos hawin Hells Angel an zom thar awang chuan party lian tak an bua saita a ba tale apol te po chu police ni reng chungin zu nen nula nen an chena sa hle nge ma se heti lai reng hian Hells Angel how chuan intelligence team anti mai geng lama ton hriat nga to tak te chu an lo in mukhoma members thar anom renga ti dan ani reng boka member senior tak ten an han ngai tu chian meu chuan hetiang thil hi a thlen to thu tele an zinga mi nge chu man ani to thu te an soi chuak ta ba ta chu an zong le ta loi maya ma se ba ta hi police ani na lang le tlat thin zu te in ve thin ma se drugs lama ero a filim char thung an zong ti te po reilo te ya alo sheve ngala asahim na zongin police lam chu apan le ta zoka ba ta din mun der thon tak awang chuan police te po in an tir lut le ngam talova ma se ba ta chuan thil tam tak hriat alo nei man to a angkai tham fe chu ani to thau mai ti chuan police ho chuan ba ta ko mu na lam apianga silai tam tak tele drugs tanem tak an manta treu mai Hells Angel Paul how tu po somli le pali lai an mantel nge a an Paul chu a nging ve taloi mai le ma se an mi man te hi case an han siam saka chui chian na sanga an han nei nuwa chuan an mi man te chu an Paul how tu lok zual tak te an lo ni tlat lo ba ta khan kum thum don lai chu Hells Angel how zuin an na te tho saksia chu wangin an how tu lian ber te chu a hreteu ang ti police lam hian an hailo heng an rin hlel na ba ka hian ba ta ina video camera thalak zong te chu a bole ta vek mai sia hei wang hian agen di dobiams ba ta chu an man vele ta reife thuan zo nuwa chuale thau ma se a chunga rin hlelna an nei lian ta hle ani kumthum don lai Hells Angel how bula a om chung khan adu ain aloin ta lu thuk ta nge thian tha tak asiam man anga chung a thian ta chu a hum zok ti chu police te in nial na ber anita agen di jobians a ero chuan a thei top a chu thu bakin an how tu ta chu a chang ta chuang lo